Beram vengtu tiang in lek leh teh ang. Kan thupui atan chuan Lal Josia lo entawn teh u tih hi ni teh se. Tunlai Mizoram dinhmun te, Mizo hnam dinhmun te kan en hian kan ngaih a tha lo tlang a niang. Hmun tina Mizo awm te hian kan inpui Zofate Jerusalem, Mizoram hi kan hmangaihin kan vei sup sup mai a nih ber hi. Ni e, kan ram leh hnam vei a tulna zawn hi tisa thil chauh ni lovin rilru leh thlarau lam khawih tel a nih avangin kawng hrang hrang atanga kan vei sup sup mai hi a awm hliah hliah e. Lir nghing tur sawi thaihna in min ti mu thei lova, kan mipa te thi zawih zawih in min ti hnual a, a thi bang te lah ruih theih thil in a ti mawih mek a, natna tha lo HIV, aids te, Cancer te, zunthlum tih te leh natna chi hrang hrang lah phung velh ang mai a ni bawk. Ram roreltu te, kohhran leh ngo hrang hrang te kan sawiselna thawm reh thei lo nen kan ram leh hnam hi Pathian kut thlak mek kan ang a nih ber mai hi. Ram leh hnam hnuk chah chhung hi mit khap kar lek a nih loh avangin ngaihthat reng chi a ni lo aw. Engtin nge kan tih tak ang le? Tu style in nge kan ram leh hnam hi kan chelh ang? Tha deuh pakhat inphawrh teh ang. BC 640 atanga 609 chhung khan Juda ramah Lal Josia a lal a. A lal tirh phei chuan kum riat mi lek a ni. He lal naupang tak hian ram leh hnam himna tur zirlai min chhawp a, chungte chu inthlir thuak thuak teh ang. Pakhatnaah chuan A hma chiah lal tha lo tak a pa Amona leh a pu Manasea Pathian pawisawi chingte entawn duh lovin a pu Lal Davida a chhun daih. Pahnihna chuan Dan lehkhabu a thuziak chu an pi leh pute atanga an zawm loh avangin Lalpa thinurna an ram leh hnam chungah a alh mek tih a man. Pathumna chuan Pathian thinurna nasa zawk a la rawn alh dawn a, Tih ṭiau leh an chhe dawng an la ni dawn tih a hria. Palina chuan Pathianin a lo ngaithla a, an ram chunga hremna thleng tur chu a hun a sawn hla a postpone ta. Pathian hma inngaitlawm a, a puante pawt thlera sual hua a, Pathian duhzawnga ram enkawltu chu a dam chhung zawng chuan an ram leh an hnam chu Pathianin a hrem duh ta lo. A dam chhung zawngin chhiatna a thleng ta lo va, a thih atanga kum 12 hnu BC 590 Juda lal ram a tlu chhe ta chauh. BC 590 velah khan Juda lal Josia ang hi awm ta se, an ram hi a la him zel mai awm asin. Paruknaah chuan, Lal Josia chuan a lalram chhunga milem zawng zawngte leh Pathian mithmuh a tha lo tinreng a ti bo va, an lo bansan tawh Pathian chibai bukna kalhlen kut a din thar leh ta. Enge pawimawh ta le? Pathian hma tlawm thin, sual vanga lungngaia inchhir a sim thin, Pathian duh loh thilte nuai bo zawnga ram enkawl thin miten ram leh hnam an chhan tihna a nih chu. Kan ram leh hnam boralna kawng zawh mek chhan tur hian roreltu thar emaw hlui emaw a pawimawh ber a ni lo. Ram roreltu leh enkawltu, ram tana thawktu chu tu pawh ni se, Pathian hma inngaitlawm thin, sual hua, sual sima siam that hna tih tak meuha thawktu a nih a pawimawh ber. Kan ram roreltute leh milian ten Lal Josia hi lo entawn ve ula, Kohhran ho ten tawngtaina leh Pathian duhzawng puang chhuak zelin kan lo tanpui ang che u. Tichuan mipui zawng zawng te tan thatna, ram leh hnam hmasawnna, malsawmna chu kan la hai hawng ngei ang. Ram chu Lalpa ta a ni a, hnam te din chhuaktu leh tidara tiboral theitu pawh Lalpa kan Pathian hi a ni. Kan chunga Lalpa lawm chuan chu ramah chuan min hruai anga min pe ang tih thu number bung 14 chang riatah kan hmu a. Tin, Zawlnei Isai lehkhabu bung khat chang 19 leh 20ah heti hian kan hmu a, Tih nuam tak leh thu awih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in hel chuan khan daiin a ei zo vang che u, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Amen.